Movie bultan na suan Lily Bloom chu apia na khua kir le in akir le chan berpo apa Andrew a thi wangani a Lily hian anu jani chu hnem tur le hun harsa an to ulai akiang ompuya a hun harsa tak to tuarpui turin an khu hilet le ani apa Andrew voina hun an man na chuan Lily chu tu soi tura ti ani a ma se apa chungchang engthil ma chu soi theilovin a omba ka a shi om tilutuk chu akalson pha hiala chumi hnu chuan Lily chu Boston lama pem le in tlai khat chu a chena hmun in chung sanga alonin a om ha dam mai maya chulai hmuna chuan mi pakhat rail chu mu in chu pa chuan thinrim em mai hian cherte chu alo tlo vak vaka chutia Lily in chung mora dinga lo thuta chu in ti hlum atum mai te hlawin awa neya anin beta a rail chuan Lily chu neurosurgeon ani thu shilin Lily po chuan pangpar don hon atum thu te alo shil ve boka ti chuan Lily chuan fiam thu te tho zomin Lily Bloom ti mingpu in pangpar dor hona pangpar zuar an ni bok tur chu ama le ama in fiamin an nui bok boka ti chuan in berei zelin rail chuan Lily chu angai na thule mutpui achak thu a hril ta tol mai Lily point amimal chanchin vel shilin a thianghlimna chenna in neilo mi pakhat bula a hlau dan soi ve a Lily chuan a chanchin chu soi fe in chumi aton pa chu chena in neilo mai po nilo chu ai din mun sia ani thule in lai chi na ho mai nei adu lo thu a soi ngal bok a chan chu ani chu mei chepa ngai takle in lai chi na nei pui don po a nu le pa te mu pui masak phot ngayang chi chu ani thu shila rail chuan Lily chu a fop man drep tia chuan a hnalama tanga kol dongin a kalsan ta a angai dan chuan anin mule kher po abai se ngam to lo an hun kal to ron langin kumsang ni chhovela tleirol te Lily school kal tura ain siam lai aron langa chutia ain siam mek lai chuan tukvera dak chuakin atlas korgana chena in neilawin bollo bom haya eitur azong lai chu azuk mua chumini vek chuan Lily chuan eitur len atlas a chena in ni a hriata chuan awada a atuk alo ni le chuan atlas chuan Lily chulom thu shilin Lily po chuan anin kal turin alo som pe boka anu le pa te omlo lai chu in an ina chuan Lily chuan ain boltir baka athom hno te asuk fai tir boka apa korchen khatte po a hak tir hial bok ti chuan hun mang dunin TV te anen duna anin kom ngein anin hiplon hle ta bok tun huna le taila Lily chuan ador thar tur pangpar zot na tur chu lua thei turin abuat se chan chawa alo boy hle lai tak chuan mei che pakhat Alicia ti mingpu chu lo lutin ani chuan thok tu mamu ani ti tar mu thule a tho du thu chu aron soya Lily le Alicia te chu an ti ai mandul hle mai Lily chuan a chorfel ngal der maya an pani chuan dor tur chu an ti fai chaudun ta reilote apa ngai takin an hong ve thei ngal mai boka dor hondi chuan Alicia chuan a pasal marshal le a una pa rail te lenglu turin asoma chutia rail le Lily anin mule thu chu an lai dun hle mai ma se chu tang chia chuan rail chuan Lily thinlung chu ne tumin abei chhotan ta a pangpar le message thum tak thon a ching chhotana Alicia te nu pa ne na an len chu how to min rail chuan Lily chu thla hona tuma Lily chuan trul atilem lo ru khop viauna in arem ti sak ve ta a anin thensan ma chuan rail chuan voi khat chia fo chu Lily adila lungchim taka anin fo nu chuan Lily chuan ama in lampana ho adu ti soin akal chhun zom ngalani hun kal to lo lang le in Lily le atlas chu Lily te khwana anom duna Lily chuan apa Andrewan anu Jenny asoi sak thin thu soin azan masaloka pon boy thu atlas chu alo shila atlas chuan Lily chu wanin a hnema aril ru ti shi omlo turin a shilbok tun hun lo lang le in Alicia le Marshall te nu pa chuan party hi an buat seya Lily le rail te pani po an tel ve nge party zo chuan Lily chu rail apartment akala in holo takin hun an mangdun ma se Lily chuan an pani chuan in ngai zong an ni lo wangin 6 month adu lo thu rail ashila rail chuan adu dan chu za sakin amut pui tur thom no a pe a atuk zinga chuan an pahnih zan an riak dun ti Alicia na mu chuan a fiam duna ma se an ni pahnih chu lo in soi thiam watin engma a thlen lo thu an lo soi ve ngal ta thuaya rail chuan Lily chu abial nu ni turin asoma Lily point alo pom ve ngal
chuti an hanin zui chu ave tak renga chuan Lily chuan rail adu na chu azual zela hun kal to let le in tleirol Lily le Atlas an lo lang li a school bus a an chuan line me se then khatin chena in mu mal a nei lo awanga Atlas chu de so taka tong khumin Lily chuan Atlas ne na tang nat na ten om tak akai wat an rin thu an soi chu an shep ha a Lily chuan Atlas a chan nan midang zong zong mu line Atlas chu a fop ta a an lo au phur chiam bok chumit lai chuan Lily te ina anom dun line Atlas chuan engwanga basa khan fop nge ani ti Lily chu azota Lily chuan a fo chak wangani thuina chang mai lungrun taka hun an man dun line Lily pa Andrew Thom an she thuta Lily chuan Atlas surang taka chuak turin a shil ngalani tun hun lo lang le in Lily chuan rail chu ROFT restaurant na anu muve turin a hruaya chu an chon na restaurant na waiter le anei tu chu Atlas alo nirek mai Lily chuan chu ti Atlas a muthu chumak ati ema hun rei tak nuwa in mule an ni awangin Lily le Atlas chu a falin an ti duna Lily chuan bial pa rail anei ti a hria chun Atlas chuan bial no KC ti mingpu anei thu a soi ve a Lily chu dot a hrilani a thian hlui a mule chu Lily chu a hlim hle a Lily le rail te chuan Elisa te nu panen dinner hian kil hawa Elisa chuan thulo om tak tak soi tur anei thu suin naw pai thu chu phur takin a soi chuak phur taka an soi zui lai chuan Elisa chuan an unaw pa pakhat Emerson an no pan lai boral to chu aron soi chuaka rail chuan Lily ei tur a siam saka ei siam pa chuan Lily chu adara hata tu anei chan azot ma se Lily chuan high school an kalai thil a thlak tak ti a chutir thu chawina changa rail thil kan lai chu a uta Railan phan mo tak suan atum lai chuan Lily chuan kut korpek alo tum ve chi anen Raila che boy chuan bel sa chu a khoi fu pala akut ala le thu chuan Lily chu a kauki in atau ta papa Lily in ring lo le tlu boy tur chuan Rail chu nam palin darthlang ke lo oma chuan atluwa akut a apil phani an pani chuan in thiam lo takin ngai dam anin dil dun mol mola Raila chu a in thiam lo zual nge Rail le Lily te chu Elisa te nupa muturin Atlas restaurant a bok an kal dun le a Lily chuan makeup in amit duk chur chu hlia khu atum ngial na in alang chiang ngei mai Elisa te nupa bula chuan an chet sual pal thuin amit duk chan chu a hil maya ma se Atlas chuan Lily mit duk a mu chuan badroom a chuan a chan a zota Lily chuan Rail a thiam lo ani lo thule ati lui ani lo thuina changa ma se badroom atanga an chhuah chuan pona Rail alo omreng mai Rail le Atlas chu in hnial thin rimin anin sual zui ngala thin rim takin Atlas chuan Rail chu a restaurant atanga chuak turin a hril zui ngal nge ani hun kal to chu lo lang le in Lily le Atlas chuan avoi khat na tan mangai na par an tlan duna chuti a hlim taka anin kom zui lai chuan Lily pa Andrew chuan Lily room kongka chu aron chu buru bura kongka ti chi in Atlas chu damdoin om ngai hial khopin asoi sata shepani chumi tum chu Lily in Atlas a mu nun berna ani nge tun hun chu lo lang le in Atlas chu Lily dor alo kala Rail hnenah an boin awang chuan ngai dam ron dilin a ma alo kala tum to thule dora Rail lo omawanga ale le thu te asuya Lily chuan amamo hunatan tin Atlas chuan a number ka da ziakin a hnut chia Lily chuan Rail chu ti puin anau pan lai a pain anu ati du da thin zia te asoi chuaka ma se chu chuan a ma Atlas sa ai sual pui kha Rail chu a hria chhuah tira nuam lo ati zual pha hle thung ma se anin mangai zia in hril tonin mangai na an sen dun zuya Elisa chuan fadu om tak a hringa damdo ina chuan Rail chuan Lily chu anu puya tan a som thut mai Lily po chuan o ti lo chang varin anin nei zui ngal thuai bok ma se Lily nu Jenny chu afanu te in nei na som ani velo awangin alung oi lo hle maya nikha chu Lily chuan thil ribur a hria awa en chian chuan Rail thinrim chuan lem chuata alo pe ti awa hmuwa Atlasan ka ta a phone number zia kha alo muani a thinrim hle a Lily chuan Atlas hnenah anin kara chuan engma awm lo thu chiang takin a hrila ma se Rail chu thinrim takin in atang chuan a chuak zui Lily chuan dan be atuma ma se Rail chuan Lily chu man betin stepa chuan anam thata mai nikho shelovin a om zui ngal bok Lily aron than har chuan Rail chuan stepa alumpal thu alo hril ngal thoya Lily chuan thil then dan tak a hria chhuah theilo wangin a oi ve mai bok
Elisa chuan Boston chunga sumdong hlotling zual som an tar chu alis chu Lily a entira an pangpar dor chu pasari na la ya lo ni atlas restaurant chu pakhat na alo ni ve boka Rail chuan list chuan magazine chu Lily entirin atlas restaurant chung chang zia na bik chiar turin atiluya chu kolama chuan a restaurant chu meiche pakhat a hmangai thin hriat rengna atana hon ani thu alo in ziaka a hming soilang lo ma se Rail chuan Lily ani ti a hre thiam ngal article a chuan atlas chuan thingkunga thil engemoni anker chung chang a soi alo in ziak lang boka chu Lily dara heart lem ta tu kha ani ti a hre thiam ngal bok Rail chu a thinrim hle maya thinrim takin Rail chuan Lily chu thutlenga namuin chet lak atuma ata tu omnalaya tak chuan a se sak bok Lily chuan lo sual le tin pon lama atlan chuak wata ROF restaurant chuan tlan lutin atlasan alo mu chuan damdo in a hruai wata Lily chuan naw alo pai reng ti an the chuak ta hialani atlas chuan Lily chu ama in lama a hruai ho a Lily chuan bialnu alo nei reng lo ti a hre chuak ve bok cho e pa an ti lai chuan atlas chuan mi in rausan to a khosak lai khan anun na lak mai du thu sei chuakin ma se apin dan tuk vera Lily a mo tang khan chu tiang chu ati theilo thu a soitela ei tur aron pe khan dam chan hlut na anei ti a hre chuaka anun na a chan chua sak thu Lily chu a shil bok Lily ril ru ain pe fel nu chuan atlas chuan Lily chu a thla hota a akal san ma in Lily chu mangai nei ain pe huna ani chu zong chuak tirun atlas chuan a cha zui bok Raila che dan le om dan chu Lily chuan Elisa I a shila a unau pa in a thian thaber chunga a che dan awang chuan Elisa ril ru chu an na hle a Lily chuan Emerson chung chang Elisa chu azota Elisa chuan an open line Emerson le Rail te chu anin fiam dun line apa pin dana sila in lot sa chuan mua a in lot sa ti Shelavin Rail chuan ti pal thil thuin Emerson chu a ka hlum pal thu a soi tamai chu ti lai chuan Rail chu kumruk mi chawalani a ma se chu chuan anun pumang hong thu soin chumi awanga ril ru le ti takzeta in hon a har sa thin thu te a soi tel bok Elisa chuan aunau pa chu engtik nia emo alangai dam thei abai sei thu soin ma se a then lawani chuan Lily chu abiak zui to lo tur thu a soya aunau pa om dan chu a ho e mani Lily chuan ama pualin in thar alu ata a naw anei hunata na ain po cha tan ngal boka wangin anu in aron puya note munna tur khumte note pa in an siam thin chu anu nen chuan an siam du na Rail churon kalin pui ve adu thu hi aron suya Lily chu ama in lama let le turin aron ngen chiang bok Lily in naw a shin lai chuan Rail chu om ve a note pinga tan chuan Lily chuan Emerson sharing na atan emi ti chu asa a chu chuan Rail chu atilung che hialani Lily chuan Rail chu in then adu thuashila ma se Rail chuan then lo turin alo ngen ve chiam thung ma se Lily chuan thutluk na chu an fanu emi tan ani zok thu soin an fanu chuan apa thinrim che turu buru thin in thunun theilo chu move ngai lo se adu thu a hril tang ta lo a Rail po chuan nial lovin a fanu tan zok chuan arem ti ve ta ni Amy pom chung chuan Lily chuan in ti shom na le in ti du da na te midang nun shom taka siam thin chu an pahnia chuan to bro se ti in it end with us ati ta sepa apasal le anau panlai apain anu ati du da thin ang te chu afanu chuan tong velawin top vex se adu ani Lily chuan afanu le anu chu apa thana hian a hroya ador chu ngor le zura chhun zomin hun a mangta a nikha chu Amy a chua puina lama atlas nen anin mufu thuta an pahni chuan an single ve ti an hriat nu in mangai na neile turin anin ready ve ti anin hre thiam ta a ti chuan film chu a top ta ni